PC Laldikzuala chungtlai ka ni a, sap thei huan siam a ei zawng ka ni a, hei huan siam hi ka tuina lam a ni a, tunah hian sap thei hmun kan enkawl mek a, sap thei siam hi kum 2008 atang khan bul kan tan chho a, eh ah enkawl te a lo nuam a, tin chu bakah a ret ten awmzia rawn nei chho tan tial tial a, chuvang chuan eizawnna tlak a ni e a tiin kan tuina lam a lo ni bawk nen sap thei hmun hi tiang hian kan enkawl chho ta ngar ngar a, kan rin ang ngeiin eizawnna tlak leh inngahna tlak a ni tak meuh meuh a ni. Sap thei hmun siamah hianin rin ai tak maiin enkawl a lo hau tak ve ang reng a, thawktute lo awm dih diah loh phei chuan Chutah chuanin sorkar atangin eng eng emaw tanpuina te dawng thin mah ila a tawk zo thin lo va, tun sorkar ah hian hand holding bana kaih scheme hnuaiah loan a lak theih tih kha ka lo hre ve a. Tichuanin kan han zir chiang a, online ten a zir a tih theih tih kan hriat in online in kan han deal ve a. Van nei thlak takin mi tlem te an thlan zingah sap thei huan siam bana kaih tanpuina ti mai la khatianga bul tan sak thei tur a an thlan zingah khan kan tel ve hlauh mai a, ka lawm khawp mai a. Tiang chuan chumi hmang chuanin tunah hian ka enkawl chho ta mek zel a ni. Ka rilru na nih hi maw la. Ka bialui ba ka kaih scheme pawh hre lo. Class lo lutuk a ni. Min then. Class lo ve deuh bawk a nih chu mawle. Enge bana kaih scheme. Mizoram sorkar flagship programme bana kaih scheme hi la hre lo maw? Kan hre lang che. Mi taima leh tumruh te chu he scheme kaltlang hian sorkarin a kai chhuak mek a. Sorkar chu in guarantor ah a chang ang a, in loan lak te tha taka in rawlh phei chuan in loan lak atanga pung awm te chu sorkarin a pek sak thei dawn cheu a ni. Mi tam takin eizawnna ngel nghet nei phah nan an hman hi lo hmang tangkai ve ngei ang che. Kan class. Sap thei hi enkawl ngai deuh mai, lei tha te pek ngai tak mai a nia. Chutah chuanin ih hand holding scheme hnuaia loan ah te a lak theih tih kan hriat khanin chutiang atan chuanin a van tha dawn em tih ngaihtuahna ka nei ta a, ih sap thei hmun han zauh te tin chu bakah ih a huan han sam fai te leh lei tha ih organic fertilizer kher hman ka duh si a chutiang lei nan bawng ek te eng eng emaw lei nan ten tha dawnin ka hria chuvang chuanin hand holding kha kan try ve ta tichuan loan kan la ve ta chung hmang chuan ka huan te ka huan sirah hian hei ram lei belh tur remchang tak mai a awm hlauh mai a chung te chu kan lei belh a tin lei tha Ka lei nual bawk a, chung te chu kan chuan kan enkawl chho a, tha chho viau turah ka beisei a ni. Hei sap thei hi a kung hi a dam rei lo tial tial ta mai a, kum nga dam thina kan ngaih kha kum thum ah a tla thla a, tun ang lai chhuah phei chuanin kum khat leh chanve hi a dam a nih hi a kan ti tawh a, amaherawhchu Chu chumi hre ran chuan a sirah hianin ih a dang kan lo phun thar zel ta a, tichuanin hei tunah pawh hianin ka phun chhuak vek tawh a, tha lai khanin ka polypot a chu chu ka phun a tui ka leih ngat ngat thin a, tun fur ah tui rawn tla tir hianin a rawn chawm ang a, fur chhung hian pandal hi thleng vek turah kan beisei a. Mara chu enkawl that chu a ngai deuh hlek anga chul te a ni a, kang al ang chu a ni em em dawn lo a, theihtawp a tan lak erawh chu a ngai dawn a. Tichuanin a kung rawih tawh hi chumi kan phun thar chuanin a rawn thlak thar zel ang a tiang chuanin Hma hi kan la ho tlangpui zel tawh a ni. Tuna sap thei hmun siam ho te pawh hianin kuminah pawh hian hei an phun thar sup sup mai a. Hetiang chuanin a dam rei tawh lo em avang hianin a phun taihmak a ngai ta a ni sap thei hi neih reng kan duh chuan chu chu kan hmalak dan kalphung tlangpui sap thei emi kan phun thar leh a kung awm dan chu a ni deuh ber mai. Heng te pawh hi hei ka phun thar a ni a. Ehh a bulah hian helaiah hian a kung rawih tawh hei heng te hi kung rawih tawh a ni a tichuan a bulah hian tiang hian kan phun thar ta zel a ehh hnuah chuan chuvang chuan hei a bulah hianin lo thlak thar zel a ngai a ni. Guarantor ka nei lo. Guarantor leh a pungawm avangin loan lak kawngah harsatna i nei ngai tawh lo ve. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme hi lo bel chiang ve ta che. Mi taima leh tumruh te chu he scheme hmang hian sorkarin a kai chhuak mek a. Sorkar chu in guarantor a chang anga loan tha taka in rulh phei chuan in loan lak atanga pungawm te chu sorkarin a pek sak vek dawn cheu a ni. He scheme hi lo hmang tangkai ve ngei ang che. Ka sap thei hmun hi hetia ral a en ai hian a hmunah han luh hian a zau phian a, train hnih hmun dawn a nia a tling lo deuh mai thei a, tichuanin helaia ih ka sirah hianin train chanve ai tha deuh hret si hi lei belh tur remchang deuh mai a awm a chu chu kan hand holding scheme a loan ka lak hmang te chuan kan lei ta a chutah chuan chu mi hmang chu chu ka enkawl chhawng a chutah chuanin engemaw zat thar chho turah kan beisei a chu chu ka loan lak hi tangkai taka hman chhoh zel ka tum a ni. Sap thei hi nikum khan kuntal 40 vel ka thar a tichuanin kuminah hianin hei ka seng chho mek a eh kuntal 10 vel zet ka hralh tawh a kg ah 50 average a lakin eh a hralh na hi a nia kumin chu ret hi a chhe lutuk lo va nikumah te kha chuanin a ret local market a innghat kan nih avangin a ret han chhiat loh lai te kha a awm a. Kezia 40 a han hralh te kha kan nei thin a, mahse kumin chu hei a tam lutuk loh avang te pawh ania nge sap thei hi Kezia 50 hi ai hian a la hniam lo va, chuvang chuanin kuminah hianin kuntal 50 60 vel te chu ka hralh ngei turah ka inbeisei a, nakin favang chho a a rah han hralh leh tur te nen chuanin chutiang 60 vel bawr chu ka beisei a. Rim takin lehkha i zir a, thiamna tha tak i nei a ni thei. Hah takin i eizawnna tur thiam thil neih nan kut them thiamna lamah training i zo tawh pawh a ni thei. I pianpui thiamna vang reng pawhin eizawnna tlak thiamna i nei a ni thei. Bul channa tur sum harsatna avangin eizawnna tha i la chan thei lo a ni maw? Lungngai mah ta che. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme Phase One ah khan mi taima, mi tumruh leh hlawhtlinna chang tura thiamna leh theihna neite hnenah an bul channa tur loan component ruahman sak a ni tawh asin. Chu mai a ni lo, an bul channa tur leh an eizawnna tihlenna turin Chief Minister Special Package kaltlangin mi 2000 chuang hnenah chanpuina pek a ni tawh asin. I la tlai lo ania, Bana Kaih Scheme Phase Two kalpui chen a ni dawn. Lo ngaichang la, ram hmasawnna tura sorkar thawhpui theih tur Progress Partner ni turin lo inbuatsaih ang che. Tunah hian hei eh Ka phun thar zel a, ka phun chhuak phun chhuak vek turin ruahmanna kan insiam a, tichuanin ah hemi ṭin hnih hmun dawn hi a phui dap tur khawpa hma lak a, ih kumah chuanin kum tal za dawn thar ngei turin theihtawp chhuah hma lak mek ka tum a ni. Tichuanin ruahmanna ka insiam mek e. Kei hi Mizoram thanga ka ni a, hei Chawngtlaiah sap thei a eizawnna kawngah hian INPR hian theihtawp chuan hei Vawini te pawh hma an rawn la an rawn en a, Pu PC Laldikzuala hi bana kaihah hian loan a la ve a, a loan lak te pawh hi kan hriatpui a kan hmuhpui a, a hmang tangkaiin a hmang tha em em a ni tih kha tin a hma lakna te entawn tlak a nih avang hian hei vawinia pawh an rawn en a ni a, ani hi theihtawpa tanpui tlak mi taima mahni hnathawhna kawnga ah rinawm taka thawk leh tui tlat mi a ni a. Helai hruaitute pawh hian kan chhuang tak zet a, tin amah pawh hi Chawngtlai sap thei Association hruaitu zingah hian tel reng thin a, hei nikum te kum hmasa lam te pawh khan a thar chhuak tha em em a ni, a hmalakna hi chhuanawm kan ti tak zet a ni. Mizoram sorkar flagship programme Bana Kaih Scheme hlawhtlinpuitu lo ni ve la, ram tih hmasawn nana sorkar thawhpui turin tlak Progress Partner tha ah lo tang ve ngei ang che. Bana Kaih Scheme hnuaia loan te hi a thlawhna dawn tur a ni lo tih hria la. An dil chhan ang ngeia hmalakna kalpui tha, loan rul tha te chauh sorkarin an loan lak atanga a pung awm te a rulhsak dawn a ni. Ram hmasawnna tura sorkar thawhpui thei tur Progress Partner hlawhtling i nih theih nan i hun a inchen e.